Ka savate bungrukna. Ni e, kan thil tawn teh hrep kha ka ngaihtuah let pawn nuam ka ti hlawl lo. Zavate in leh kan in inkar ruam thim lai kan thlen khan kawngthlang lam ruam atang chuan thaw hulh hulh ri kan hria a nih kha. Patling thaw hulh hulh ni maiin ka hria. A tirah chuan ka bengchhe riah ngaiin ka nam nul a. Mahse kan kal pel tep tiin kawng chhak atangin vawi leh khatah mihring nge ramhuai tih pawh hriat loh dum zul a inthuam phui vek hi rawn tlan thla buatin kawngthlang ruamah chuan a zuang thla ta mai a. Sangpui a rak thawt a, ka banah a rawn vuan nghal chat bawk. A khurh nasat zia leh ka lungphurin zia kha a intluk hial awm e. Ka bulah thla bar takin a awm si a. Mipa ka nih ve miau avangin ka phone flashlight chuan ka zuk en thuak thuak a. A en thui thei chai si lo. A thim ruk mai a, kawngthlang lam hi mau hmun niin rawhung lian tak pawh a awm. Thaw hulh hulh thawm kha a reh ve daih bawk. Thawm a reh leh lutuk chuan ka thau vah min man a, ka khur ve ta hial mai. Sangpui lah a chap titih tawh bawk si, ka letpui leh ta ngawt kha a nia. Kal luihpui dawn khan amah kha a chang chung a, a thla bar em em tawp mai a ni. Ina kan luh leh hnuah a tawng thei chauh. Tunge kha kha a ti khur dat a. Ka hre bik lo tih bak chhanna ka pe thei lo. A thu a, a la khur deuh. Kei erawh ka zia deuh tawh, zial ka zu vat a. Hlau tawh suh, a tha vek aw, mihring a nih kha tiin ka hnem ngial a. Ai, a ni lo, a thawri te kha enge awmzia a ti leh a. A hmai dang lep chu lainat zetin ka melh tlawk tlawk ringawt. Ka uang chak ta tlat a. I nu thlanah pawh i kal fo va, i hlau ngai si lo. I huai viau emaw ka lo tia, ka tih chuan rum zeta min melhin, Ka nu nen an inang hleinem. Ka nu thlana vawi tam ka kal hnuah khatiang thil kha vawi khat mah ka la tawng lo, a ti ram hmak hmak a, ka nui suk ringawt. Eng pawh ni se zan a rei tawh si a, riak mai rawh aw, ka ti a. A thaw hawk a, Engtin nge ka pa te bulah ka sawi ang? a ti ta khauh va. Nangmah ni hre zawk ang chu, ti hian ti mai la, ka nu thlanah ka lo muhil daih a, ti la, ka ti ta ringawt a. Vawi khat mah min hnawt chhuak a nih loh chuan vawi khat mah ka la riak bo lo, a ti sap a, ka ring nghet thlap. Ka sawi ang chuan ti ta la a pawi thui viau ang em? ka ti a. A hmui a pet fan fan a. Ka hre lo le, duhthlan tur dang ka nei chuang si lo va, a ti leh sep. Ka ding a, Khumah chuan mu la, hetah hian kan mu ang e, ka ti a. Ṭi zetin pindanah chuan a lut a, kei pawh rizai pan te ka va la a. Khua a la vawt lem lo bawk a, a tih theih mai ang chu maw? Mut hmunah kan thil tawn kha ka ngaihtuah neuh neuh va, mihring tung chhova kal chu a ni ngei mai a, thlahrang tih dawnin min tih ṭhaih chuang bawk si lo. Ruamah khan a zuang thla kha a nia, engtin awm zui tak ang maw? A zu tla hlum ta nge maw ni dawn ni? Mahni inlumah chuan thla a muang ta deuh va, kei pawh ka muhil zui ve mai. Muansangzualin min rawn kaihthawh leh hma loh chuan ka harh ta lo. Sir, ka hlau a nia, a rawn tih takah chuan ka meng kawk a, ka thu chhuak nghal vut. Enge thleng? ka ti hluai a. Engmah mahse ka hlau, a ti tham chiak a. A inthlahrung tih a hriat ngawih ngawih. Ka mutpui mai dawn nge ka thut tlaivar pui mai dawn le? Awmdan tur ber pawh ka hrethiam tawh lo. Anih chuan ka mutpui mai dawn che em ni? ka ti a, ka melh ngam bik lo. Ka hre lo, a ti zawi sap a. A tukah school kal a ngai dawn bawk si a, thawh ka hei ka hlau bawk si. Amah pawh zing khuan te vikah a hawn thlak a ngai a, a nih loh chuan ngaih loh lamah an ngai thei tlat. Keimah lamah chuan venthawn ka nei lo. Amah a mual pho vak ang tih ka hlauhpui a ni ber. Ka ding a, Hawh ka mutpui ang che tiin ka kai a, min zui ve mai. A han mu te chu a chi dak mai a. Bangkil lamah a mu a, kan insi lo hrim hrim. Lehlam kan inhawichhan ve ve. Rei vak lovah thlamuan hmel deuha a thaw sak sak ri chu ka hre ta a. Kei pawh mu chhuakin min zem min zem a, ka muhil ve leh ta vang vang a. Ka harh meuh chuan a lo awm tawh lo. Dar sarih a lo pel vah tawh bawk. A thawh lai reng reng ka hre lo chu a mak mang e. A thawm a dim thiam hle a ni ngat mai. Rit lukin ka tho va, ka lu bur chu a ni nghual mai. Ka chezia hrim hrim chu ka phur hlawl lo. Nizanah chaw ka ei chhuah daih avangin chawhmeh ṭhing ho chu a rim a lo tui vak tawh lo va. Canteen-a inhnawh puar mai teh ang ti rilru chungin ka insiam ta a. Nizana mihring ni awm tak zuan thlakna ruamah khan zuk dah ngei ka tum ruh hle bawk. In atanga ka chhuak chho chiah chu baby lo chhuk tur nen kan intawk a. A hmel chu ka ngaihbel emaw ni a tla duk mai a, eng emaw helhkam nei run hmel a pu. Min hmuh rual rual chuan lo kal teh tih leh min kai a rual a, ka hrilh hai lek lek. Inchhung kan va lut chu a nu leh pa bakah a pi te chu ka hmu mai lo. Min kai zel a, Hriati nen hian room an inṭawm mai a, chutah chuan min kai lut ta mai a. Mahse kan luh rual chiah a, ka hmachhawn zawnga an hun khum chunga Hriati lu thur bam chunga buai hmel zet a lo thu leh amah kila a chhungte lo thu thap chu ka va hmu a, sawi mai tur pawh ka hre lo. Baby zawk chuan nizan atang khan a buai tlat a, kan rawn kai tho duh lo che a nih kha. Engtia tih chi nge ni ang le? a ti ta a. Kei teh daih min zawt chu a ngaihna ka hre hauh lo. Zirtirtu ka nih vang te pawh a ni maithei. Engtin chiah nge a buai? ka ti sup a. Hriati lah chu min hmuh leh hria ang pawn a awm lo. Hriat hleih theih si loh hian a phun bul bul reng ringawt. Nizan dar 11 bawr velah khan ka zun chhuakin min kai harh a. Ka va zung ka mu leh tur chu ani hi a khumah a lo mu hauh lo mai a. Ka zun zawh chiah avangin bathroom ah a awm lo tih ka chiang si. Tun hnaiah a mizia hi a danglam em em a. A tawng tam tawh loh sa nak laiin biak loh chuan a tawng ngai lo tih theih a ni. Chuvang chuan nizan a awm lo pawh kha ka hlauthawngin ka ngaih a tha lo nghal a. Pawnah ka va chhuak a, ka hmu mai bawk si lo. Ka mang angin ka pa te ka kai tho va, an rawn thawh chuan kan zawn risk ta ringawt a. Ka pa chuan tuikhurah ngawi renga a thu a va hmu ta a ni. A rawn kai phei a, hliam leh pem engmah a nei lo. Kan mut tir leh a, mahse a rak niah niah reng a. A sawi ber kan hre thei bawk si lo. Engin emaw a ti buai niin ka hria. A sam a tuai thur vek a, a chang leh a nui a, a chang leh a tap bawk. Mina zawng hriattir kan duh lo va. Chuvang ania engtin nge kan tih ang tih ka zawh che. Damdawi ina kalpui chi a ni angem? a ti ta dap dap a. Ka ngaihtuahna a kal thui viau. Nizana ruama zuang thla kha hriati hi a ni mai angem? Mahse pem leh hliam engmah a nei bawk si lo. Bakah nizana kan hmuh kha chu a sang mah mahin ka hria. Reife hnuah Pastor ko hmasa phawt ula, tawngtaina te rawn hmang che la, chuta awmdan a zir chuan damdawi in chu pan zawk ula a tha lo maw? ka ti ta a. Hriati awmdan piah lamah a thil min hrilh te avang khan tibuaitu eng emaw a neih ka ring tlat a tin a ni. Nutlani pawh chuan Ka ngaihdan chiah a ni, kan pastor awm lai a ni bawk a, vawiin lamah rawn chho thei che, a lo ti zung zung a. Pazawma erawh chuan thu tak fe hian, Ramhuai hnathawh a nih ka ring lo, a taksa lamah chiang lo a awm a nih ka ring, a lo ti khauh thung. Sawi leh vak tur ka hre si lo va. In tih dan dan aw, ka sawi chhuak lo vang. Ka tlai a hlauhawm si a, ka han kal phawt ange. Eng emaw a thlen chuan min lo hrilh vat ru aw, ka ti a. Min hrethiam khawp mai. Ka chhuahsan ta a. Ruamah chuan ka zu dak vang vang a, tuikhur mawng lam kawrte pen zawk chu a lang thei a. Tui a awm lo thung. Enkawl loh tih hriat takin a hnim bum a. A thlang lawkah rawchhing hmun lian ve tawk tak a thlang lawkah rawchhing hmun lian ve tawk tak a awm a. A bul vel chu thing leh mau a ni deuh mai. Zuk tlak thlakna tur ber ni a lang chu lui kawrte tui awm tawh lohna kha a ni mai a. A sang lutuk lo na a, khatia hmanhmawh pheleng a zuan thlak chuan inhliam mai awl tak tur a ni. Hriati kha chu engmah hliam a nei lo, amah a ni thei lo. Tu chu nge ni ta ang le? A zuan thlak hnuah thawm kha a reh zui hmak a, thaw hulh hulh thawm lah a zuan thlak rualin a tawp chat bawk. Mak tak a ni. Ngaihtuahna buai ru zetin school ka thleng a. Headmaster a rawn kal lo, Aizawlah a zin a lo nia. Phurna em em pawh nei lovin class ka la a, a tui chawp ve theih mai. Ka thawh tirh khan SS ah ka la a. Mahse English writings lam hi Madam Zuali lak thin kha a nia. Khawpui tlangval nge nge chuan i thiam zawk ang tiin min hnawn tlat a. SS ah topic kan insem ve ta bawk. Mahse class nine leh ten chauh na nana chu kan vil hnehsawh ve khawp tho mai. Muansangzuali ka hmu lo, hmuh kha ka inring lo hrim hrim bawk a. A chhungten engtin engtin tak lo dawng chawng ang maw? Phone a nei si lo va, chanchin han zawh dawn pawn. Kan ti naw naw a, ban hun a lo thleng ve leh mai. Hriati pawh eng em a ti lo nge ni? Min rawn be lo em mai. Ngaihtuahna chu a luah ve deuh. An in a lo inhawn avangin ka peng kawi a, a lo reh duk mai. Ka hawi vak vak ringawt. Baby ka ko va, an pi pitar tawh tak zawk kha an room atangin a rawn chhuak a. Dar hnih velah khan damdawi inah an rawn an kalpui ta a nih kha, a ti ta a. Engmah min rawn hrilh ve bawk si lo. An pi hi kum 200 an ti a. A beng hi chu a ngawng ve deuh tawh a, a mit erawh la tha tak a ni. Tarmit vuah lovin chanchinbu te hi a la chhiar thei a mawle. Nutlani nu zawk a ni bawk tih kan sawi tel leh hram ang e. A thar vek a eirawngbawl a ngai si a, ka che vat vat mai. Bekang sa ka fry a, i sikut hnah ka bai bawk. Tui ka ti riau tlat. A tawk der. Hmarcha ka rawt leh tawp a. Parol tan chuan a tawk tiu teu viau e. Muangmarin ka inbual fai a. Ka inbual lai chuan ka phone a ri a, ka call back mai ang ka ti rilru ta ringawt. Ka inthlak fel veleh ka phone chu kan en a, Baby i lo nia, ka call back nghal. Aw Sangzual, chanchin kan rawn hrilh leh ta si lo che a. Hei, Lianpuia kan pheipui a, an lo admit a. Ka nu te chu an rawn haw ang, ka pi a ngaihtuahawm ve bawk sia. Keima'n ka awmpui mai dawn a nih chu, a rawn ti zung zung a. Nula senior tih takah. Tunah engtin nge a la awm? ka tih chuan, Hei, a la tawng vai bial bial reng mai. Engmah a ei duh si lova, jeep an khai a, thu a awih rih viau ve, a rawn ti a. In buai deuh dawn chuan kei pawh ka rawn phei thei tho a nia aw, ka ti a. A ngai rih lovang, zan in hi han riak phawt ila maw? a rawn ti a, kan dah ta rih. Ka nu te ka be leh te te phawt a, chanchin te chu ka hrilh ve a. Pawi a tih ve hmel hle. Zan in chu chhuah a, Muansangzuali pa kawm ka tum rilru ta a. Tleipuia chungchang kha sawipui ka duh ve hrim hrim. Min lo haw viau angem tih erawh ka hre lo le. Nupa ta na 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 hi chu a tir a mi ze inang lo pawh hi an han chen dun rei chuan inang a mual mual te a awm ta thin a. Kan kawppuite mi ze lak chin kan nei ve zel tihna a nih ber chu. Pu Thara pawh hi a tirah hetiang taka nep a nih hi chu ka ring bik lo. Mahse an han cheng ho rei a, Dikite nufa in an ti lawm thiam si ang a. Zawi zawiin an kai peng ni turah ka ngai deuh. Zanriah ka ei kham a, thleng ka sil mek laiin Pazawma te an lo thleng a, ka rin aiin an rawn tlan rei lo. Lehlamah PHC awmna an khaw thenawm lianpui hi a la lem lo va, tlan chak phei tlan chak phei chuan darkar khat pawh tling lova thlen mai theih a ni awm e, ka la kal ve lem lo thung. Chanchin han ngaihvenin ka han chho ve a, Nutlani rilru chu a hah hmel kher mai. Pazawma erawh patling tih takah a puitling viau. Pastor kha an ko ngei a, a rawn tawngtai a. A hawsan hnu lawkah Hriati chu a luak ta vak a. A luak lah chu a rimchhe hle a ni awm e. A luah zawh chuan mu ta mai lo chuan tukverhah a dak ta veng veng mai a. Mu tura an tih pawn ka thih a hun tawh a ti leh ringawt thin a. Chutah an nem mu lui chu an chelh hneh meuh lo a ni awm e. A rak tuar tuar a, baby phei chu a nam leng lawk a nam leng lawp a ni awm e. A awm dan chu rilru lam natna a an em avangin hmanhmawh takin Pazawma nau fapa Tea an tih mai chu kovin a hovin Lianpuia an va inhruai thei ta hram a ni awm e. A zia lo hle mai. Hriati thu min hrilh leh tuna a awm dan hian inzawmna a nei angem le? Ka rilru a buai. Hlimela hrang hle ang khan an sawi bawk si a. Ngaihtuah zui vak chuan ka buai mai mai zawk dawna ka hriat avangin an in atanga chhuakin Muansangzuali te in chu ka pan ta nal nal a. An lo awm ngei beisei ang. An lo eng pap a, thawm erawh a reh ang reng. Kawta ka din vang vang hnuah insang phekin an kawngkapui lam chu ka pan ta a. Ka kik ta kauh kauh va, a ri rak a. Muansangzuali ngei maiin kawngkhar chu a rawn hawng ta a. Min hmu thut chu a phu ve zawkin ka hria, ka nuih sak a. Lo lut rawh, a ti chep a, ka lut ve nghal. I pa a awm em? tih pahin ka hawi kual a. Luh chiahin thut pindan a ni nghal a, rin ai tak chuan a phui chhui ve reng mai. Vei lamah choka a ni a, puan an zar a. Ka hma zawn ah pindan kawngka pakhat a awm a, thutkhawmna pindan lamah pakhat a awm bawk. Aw awm e, a inthiar lawk a, lo thu rawh a tih mek laiin kawngka pui chu a rawn inhawng a. Diki te nufa an rawn inzui lut ve ta chiah bawk. Min hmuh chuan mak tih hmel zetin min melh ralh ralh a, mahse a ze tha zawk chhuahin Sar teh hlawlh chu i lo len ve teh hlawlh a, enge i duh tak? a ti dam diai a. Eng duh hran lo ve, in pa ka rawn kawm duh mai mai a, in tha a maw? ka ti khawmawi ve a. Tawngkam tha in sial a man an tih ang deuhin Diki hi tih lawm hmasak a ngai deuh dawn a ka hriat avangin ka be chhe thiang tlat lo. Aw, kan tha a ni ve mai, Kimtei hi a damsam hlei thei meuh lo va, a nau pawh school pawh a rawn kal hlei thei lo a nih hi, a ti leh luam a, ka ner nak chak kher mai. A rem si lo. Choka lama an bathroom ni awm tak kawngkhar a ri rak a, kar lovah Pu Thara chu a rawn lang ta a. Min hmuh chuan ani pawh a hamhaih deuh tih ka hria. Zu a la ngei a nih hmel, a hmel pawh a hma ai ngawt chuan pangngai tawh tak a ni. E kha, sar teh nawlh chu a rawn ti ve hlut a. Sar hi min ti fo teh suh aw, a nuam lo. Sangzual tiin min ko ve mai ru. Kha, i tha a maw? Nel awm thei ang berin ka lo ti ve a. Kan boruak a fuh chho tan dawnin ka hria. Tleipuia hi ka hmu miah lo, a leng a ni maithei. Ka that ve lai tak a ni e, enge i duh ve tak hlawl? A hmela ngaihthat lohna chambang chung chuan a ti a. Ni e, kei ka zuk lang ve hlawl si a, ngaih han tih that vakna chi a ni lo ve tho mai. An fanu te lah rim rual an la ni mang si lo. Zep hni hne chula ka hriat loh avangin, Nia, hei, Pu Thar, thil pawimawh deuh sawipui tur che in ka rawn leng ve rawih mai a nih hi. Englo a nia, hei, i fapa Tleipuia chungchang hi. Vawi tam pawh kan la inhmuh hmain kan inngainain min nel ve em em mai a. Amah hi ka hriat danin lehkha pawh thiam thei tak, rilru chak tak a ni awm a, an class-ah pawh pakhatna ni zar zar thin a ni tih te thlengin ka lo hre ve a. A, kei hi pa nei tawh lo, pa thihsan, ka nu hova hmeithai kan ni ve a. Khatia ka pa in min boral san takah khan tum nghet tak ka nei ve a. Ka pa khan zirna hi a ngai pawimawh em em a, rethei chung chung pawhin min kaltir chang chang thin. A duhthusam ber chu hausa tawk nia thingtlang naupang zirna tha zawka zir thei tura puih hi a ni, a ti thin a. Ngaih loh lamah min lo ngaihsak lo hram ula, in re thei e ka tihna ni lo se, thingtlangah chuan khawsak a harsa in, nang pawh inhlawhna i hmuh loh chuan buai ve thei tak tur in ni ve reng reng a. Chuvang chuan Tleipuia hi Aizawl lama ka nu leh ka farnu ten enkawla zirna tha zawk pek an chak em em a, ka pa duhthusam tih puitlin nan pawh Ka nei e, ka hausa e ka tihna ni lo se. Pathian zarah a hmingin hlawh te ka lo nei ve ta bawk nen. Ani enkawlna leh zirna senso na nana chu ka tumsak thei dawn a. Min enkawl tir turin ka dil tawp mai che u a ni. Nangni tan pawh thil tha tak a niin ka hre ve a. A inzir inzir puitlingin hna tha tak te han hmu ve se, in tan vek tho a ni dawn a, enge maw in ngaihdan le ka han ti ta dap dap a. Ka inbuatsaihna ang thlap a ka sawi thei chu ka lawm kher mai. Pu Thara chuan a hnar a tum dat a, Sangpui melhin Mate thingpui va lum la a ti sup a. Muansangzuali kal hnuah, A ni maw, e, i thurawn ken chu a pawimawhin a lawmawm hle mai. Ni e, Bawihpuia hi ka fa phu lovin lehkha a thiamin a rilru a chak a, a chhuan pawh ka chhuang ve. A u pawh hi thiam ve tak a ni bawk. Mahse i sawi ang khan an tet lai chhung zawng khan mite angin English medium ah te kan dah ve thei si lova. A u in high school a han rah tak chiah khan English medium chhuak leh Mizo medium chhuak inthlauh zia a lang ta a. Amah Matei mi inzir peih leh taima tak a lo ni hlauh zawk a. Tikhan matric pawh tha tak chuan a pass thei ta a. Bawihpuia erawh a u ang hian a inzir peih ve angem tih hi ka hre lo. High school ah hian beidawngin a chawlhsan mai angem tih te ka ngaihtuah ve fo mai. Aizawlah te chuan tun aia pawl hniamah pawh thu mah se, English medium a nih kha chuan zirna in tlai luat a nei lo tih ang deuhin thiamna tak tak a pu chhuak thei ngei ang a. Ngawi teh, Sangzual, tun tut tutah chuan rilru siam fel a harsa ka ti mang e. A lawmawm viau rualin ka fapa neih chhun a ni ve a. Ka innghahna ber pawh a ni. Ka hrethiam lo khawp mai a, a ti ve ta mawlh mawlh a. Patling tak tawngin a ni, a tawng ni. Diki chuan, A lawmawm viau alawm le, pa a. A thlawn vekin kan thawh hah ngai lovin Bawihpuia'n zirna a chhunzawm theih te chuan a lo ti hlauh mai. Mahse a tih chhan erawh ka hre tho. Sangpuiin thingpui a rawn dah a, a thingpui lum ka invawi khatna. A tui phian lehnghal. Pu Thara chuan, A u ngaihdan te pawh hi han ngaichang ve ila. A nau nen chuan a nau nen hian a mei leh a tak ang maia inzui chawt an ni a. Mate, Bawihpuia chu Aizawlah awm se i duh em ni? tiin a fanu chu a melh a. Sangpui chuan min rawn melh zawkin. Ngaih chu ka ngai viau ang a, mahse zirna tha zawkah han zir che chu ka duhpui tho. Kan tan zel a ni dawn a, a ti dam thlap a. Nizan lama a riah bo avang khan engmah a thleng ta lo em ni dawn ni? Han inzawh chi a ni der bawk si lo. Ni e, engpawh ni se lo inbe rawn ve ula. A theih hram chuan hei kum chanve liam hma ngei hian zirna chhunzawm tir theih tum ila. Kum a laklawh hi chuan Aizawlah pawh admit duh loh chin an nei ve thin si a, ka ti a. Diki chuan, Inrawn inrawn a ngai lo, Aizawlah chuan han awm rawh se. A taksa tan pawh a tha. Bakah, khawpui zia te han hre ve rawh se. Thingtlangah chuan naupang mawl an ni leh ringawt dawn, a ti bawrh bawrh a. Mahse Pu Thara chuan, Amah te pawh kan be ve ang chu, i mak teh chung em mai a, a lo ti deuh hmuk a. Muansangzuali erawh a tawng tawh miah lo. Kei pawh ka sawi tur ka sawi zo tawh bawk a, hawn lam ka hnaih ta a. Tunkar chhunga an thutlukna min hrilh turin ka ti a, anni pawn an pawm ve mai. Ka haw chho ta hnak hnak a. An inchhunga Muansangzuali chi dai khan ka ngaihtuahna a luh leh ngut ngut tawh. A pa khan zu a nghei zel chuan a tan a nuam ve deuh ang chu. Zava te in piah ruam ka thlen chuan nizan ka hre chhuak leh zawk. Mahse engmah tawng lovin ka pel thei ta mai. Ka thaw huai nghe nghe. Ka nu te ka bia a, ka kalna chanchin te ka hrilh a. A rilru a nuam sawtin ka ring. Hriati chanchin te min zawt ve a, a awm dan dik tak erawh ka hrilh duh lo. A buai leh vak ang tih ka hlau. Kan inbiak zawhah lum ka tih deuh avangin inleih tleng turin bathroom ah ka lut a. Dar sawm a ri lek lek tawh awm e. Chutia nuam ti zeta ka inleih hiau hiau lai chuan ka beisei loh tawpin ka in chu a rawn nghing ta der der mai. A tirah chuan lir a nghingah ngaiin ka ding tha ve hle hle a. Mahse a rei lu deuh a ni. Inchung pa tawng lawng lawng thawm ka hre zui bawk. Nutlani thlabar aw rawlin a rawn zui zat bawk a. Pu Zawman ring ang reng fe a, Tunge a? a tih takah chuan lir nghing aw zawng a ni lo tih ka hrethiam nghal. Pu Zawma a tawng zawh rual chiah khan ka bathroom bang chu hmawlh hmanga rin phei tih hriat zet hian a ri phei zar zar a. Inring hman tawh hek lo. Tunge? Ring zetin ka ti a. Tlan chhe khut khut thawm ka hre zui. Saruakin ka la awm si a, han tlan chhuah ve dawn pawn a va buai thlak e aw. Pu Zawma thawm pawh ka hre zui tawh lo. A chhan chu in a nghing tawh tlat lo. Ka in hnuaiah hian Nutlani broiler ar inhlui leh thingzai tlem azawng a awm a. Tin a hniam viau bawk. Ka bathroom phei chu lei chhun vum a innghat a ni a. Khatia hmula rin phei phak tawk lek a ni. Ka inbual zo va, ka inthlak sawk sawk. An la meng em tih ngaichangin ka han thu ren rawn a. An thawm a reh tak em avangin an mu tawh aniang tiin ka mu ve ta ngawt a. Engvanga kan in chu rawn sawi chiam nge maw an nih ang le? Tu tak ni ang maw? Terini ka hre chhuak nghal zat. A thil tih te hi a ni mai lawng maw? Tu emaw ruaiin min tih thlabar a tum a ni thei angem le? Ka hlau teh chiam hran lo. Muansangzuali nena kan thil tawn kha ka hlau fe zawk. Bakah, insawi tih vel hi chu a common tlat. Mi in awm tha hle hle lai han sawi chiam mai pawh chu a a chhing ve e. Ka inbual fai tak vang nge ka zang ta deuh hawk bawk nen. Kar lovah ka mut a rawn chhuak ta a, ka muhil ta bawrh bawrh mai. Khawvar hma loh chu mumang bo thak khawpin ka muhil. Ka zing tho pawh ka harh ta vak mai. Nimin ai chuan ka phur ta deuh. Tukṭhuan ka rel a. Zing chu ei loh hi chu pum hian a haw em mai a, ngei hi ka duh vak lo. Chaw chu ka ei sawk sawk a. School lam panin ka chho ta a. Ka kal hma deuh nge tumah an lo la kal lo. Canteen pawh a inkhar thap mai. Reimawi tawk ka nghah hnuah an rawn lang tan ta a. Ka thawhpui te chu an vai mai chuan mut hmu tha lo hmel zuk pu vek a. A engtizia chu ni maw? Madam Zuali phei chu a meng sen rum mai. An ngui ngei bawk nen thil dik lo eng emaw thleng a awm emaw ka ti hial. In va han ngui hlawm em em ti nge a? ka ti ta thawr a. Thana chuan, In veng lam chu a kal kan cheu a ni maw? In va van nei ve a tih chuan ka bo hu mai. Ka hmel a mak tihna vang ni maw? Sarthianga chuan, Nizan zan laiah khan kan khaw in zawng zawng deuh thaw an rawn sawi a, a mut a mut thilh rual lovin maw le? Tu tak ni ang maw kan lo tih kan lo tih hi? a ti ta a, ka meng phar nasa mai. A ni ve tho maw? Ka in pawh an rawn sawi tho alawm, dar sawm velah khan a nia ka tih chuan an rawn hawi rual thap. Mak an ti ve hle tih a lang. Thana chuan, A va mak dawn ve aw, tu phiangsen nge ni ang le? Mi pakhat chauh zawng a nih ka ring lo, a ti nghut a. Madam Sangi chuan, Kei zawng ramhuai thil tih a nih te ka ring rum rum mai. Khatianga khawchhunga in zawng zawng han hmaih lo tak mai chu, a lo ti zung zung a. Sarthianga chuan, Ramhuai a nih chuan a chet dan a ho ve hle mai, tiin za lo zet hian a nui a. Kan nui zo ta vek mai. Kan boruak pawn ngai a aw leh tan ta e. Naupang ho rawn kal pawh chuan chanchin dang sawi tur an hre lo reng reng. Insawi chungchang ngawt chu a ni an sawi an sawi ni. Sawi uar tawk an awm a, thenkhat lo inla huai a fiah tum an awm thul, an lawmawm ang reng. Class ten a class ka lak laiin Muansangzuali uniform nena an school piah lawka zun ina a zung tur ni awm tak hi ka va hmu fuh hlawl mai. Ka lungphu pawh a rang leh tan ta. A uniform te chu a tana thui bik emaw tih mai turin a inhmeh hliah hliah nia mawle. Ka thil ngaihtuah mai mai chu le. Mahse amah vang chu ni maw? Nilengin ka mood chu zuk nung sar a mawle. Kan ban chuan an la bang ve lo va, nghah ringawt kha awmzia a awm loh bakah ka ti zak ang tih ka hlau deuh nen. Muangchangin ka haw thla ta hnak hnak a. Ka in ka thlen chuan inchung atanga Terini leh a hmaa khawhar ina a kalpui tawh a thiannu te rawn chhuak nen kan intawk chawt mai. A thiannu chuan nel awm deuh hian, Sir, in bang chiah law? a lo ti var a. A nih hi, inleng a ni maw, in va fel ve, ka lo ti ve a. Terini chuan min melh ran tih ka hria. Ka en ve duh hauh lo thung. Mahse, Mate, hawh, Sangzuala inah hian thingpui zuk in ang, tih leh aw pawh ka pawh hma hmain ka in lam chu min pan khalh ta mai a. He nu thisen san zia hi chu aw. Ka zui thla ve ta ngawt a. Kan luh rual rualin thingpui bel a vuan nghal chat a. Intineitu takin a lum nghal rak rak. Matei chuan kan la ni emaw a ti dawn tih ka chiang. Ka mood a nawm tehlul nen he Terini ching cheng hian a rawn thlak danglam leh ta vek mai. Ka va haw tak. Pindanah luhsanin ka inthlak a. Ka tawm reng zawk dawn em mawni ka ti deuh ut ut a, mahse a thiannu ka za em avangin ka chhuak phei ve leh hram. Matei bulah ka mawng ka hung a. Tunlai hi i va reh ve, a lo ti leh var a, a tawng duh hi a lawmawm. Terini be hman miah lovin min be char char se a tha. Ka tamna lamah chuan ka reh vak bik lo asin, ka ti a. Terini erawh gas bulah a ding ran thung. A ni vel ang, tunlai chu kan hmel a ngui thei ber bur lutuk a. Enge, in lo inhau deuh em ni? a ti ta pek a, ka va chhang chak teh chiam lo tak. Amah chu zawt la, zai ralh pah chuan ka ti a. Terini chu min hnungchhawn zawnga a din avangin a hmel lan dan tur ka hrethiam lo. Lawm lo viau mah se pawi ti lo ber ber te zinga mi ka ni awm e. Thu dang a sawi leh hmain, Taka, nizanah in in an sawi ve em? ka ti ta thut a. A hmel lan dan danglam nghalin, Sawi ve chiang e, ka pa leh ka nau an tlan chhuak a, tumah an zu hmu bawk si lo, a mak tak tak a ni. Concrete building tih loh chu an sawi vek an tih tak kha, a ti ta duah a. A taimak thlak mang e, ka lo ti hluk a, a nui vak vak mai. Kawngka ka khar loh avangin leh hmachhawn zawnga ka thut avangin Muansangzuali leh Helene te rawn lang thut chu ka va hmu chiang kher mai. Ka tho uaih nghe nghe. Sangpui chuan, Sir, e ih, a ti nawi nak mai. A chhan pawh Terini thingpui lo thli mek a hmuh vang a ni. Kei chuan, Aw, lo kal ru Sangpui, lo thu ru, ka lo ti sawk sawk a. An chhuah leh mai ka hlau tak zet a ni. Terini mit tikham tur hrim hrim pawn ngaihsak huam ka duh tlat. Chi zetin ka ep thut thlengah chuan an thu a. Terini chuan thingpui a rawn dah a, ka bulah a rawn thu nghal chat bawk. Thingpui in duh ve em? ka tih chuan an lu an thing dun vat a. Terini mengthip ram melh zauh pahin, A pa in zan inah lo kal rawh se a tia, chu chu hrilh che kan lo tum a, a ti sep a. Ka lo kal anga ni mai lawm, thingpui tui tawk min lo lum leh la aw, ka ti deuh ngat a. Terini ner sak chu hmuh a va nuam tak. Sangpui pawh chuan nui chen chen chungin, Teh reng mai, a ti ve hmak. Kal mai tuma an din uaih lai chuan, School naupang kan nih lai chuan zirtirtute hi biak pawh kan be tha ngam ngai lo. Tunlai thangthar ho thak tawh zia hi Muansangzuali ngat phei chu a zatin i za tawh a nih kha mawle. Terini aw chang fek fawk avang chuan an ding leh dat a. Zam hauh lova Terini melh let ve sakin, U Terin, i pawi ka sawi ka hre ngai lova. Mahse min huat zia leh min ngaih theih loh zia i ti lang zing tawk tawh. I duh tawkin min haw rawh, engah mah ka ngai bik lo che, a ti hriam ve ta hraih mai le. Terini a ding zawk a, Sangpuii chu va keh a rual ta mai. Ka che ve ta phat. A kut chu ka phih thlak sak dawr a. I va huaisar ve. Ka inchhungah kut i thlak a maw? Tunge i nih a, nang hmeichhia hi? ka ti vawt raih a. Chiang takin ka melh bawk. Sangpuii chuan a sam a huih mam a. Terini chuan aw bengchheng zet hian, Tunge ka nih maw? I nupui tur maw le? I bialnu i nupui hual ka nih hi. Ka thlavang aiin a ni thlavang hi i hauh zawk a maw? I eng nge a nih a? a ti tuar tuar a, ka beng tep a ni. Hmeichhia kutthlak hi ka hre em a, ka insum hram hram. Matei chuan, Te, insum rawh a zahthlak, a lo ti ve vat a, ka la duh tawk lo. Rinpui, hre rawh, nang leh ke inkar a tawp tawh ka tih kha. Chuan a ni hi ka eng nge tih i hre duh a maw? Ka bialnu hual a nih hi. Class 12 a pass hun hunah kan inngaizawng dawn a ni. Inring tawk takin ka ti nghet charh. An vai mai chuan an meng tal tawp tawp a ni ber e. Ka pawisa lo. He Terini hi ka nun atanga paih chhuah a hriat fo pawh ka duh tawh lo. Nui lui hakin, Kan en ang chu, i bialnu a ni nge ni lo chu? Muansangzual, hre rawh. Zan inah i nu ka vuak hlum tir dawn che, a ti hlawih hlawih a. A tawngkam hman duh a tawngkam a tawngkam hman duh dan te hi aw, hmeichhe rapthlak tak zawng a lo nih hi. Sir, kan kal chuan a ni kha ti lawm rawh. Kei chu i nau leh i thian ka ni, ka ni reng bawk ang, nih phawt ule. Muansangzuali chuan aw fiah fai zet a tiin Heleni a kai a, auh zui hman rual lova chakin an chhuak zui ta nghal a. A hnu lam kan boruak chu sawi zui tlak pawh a ni mang lo. Terini min an khum dan zawng zawng leh Pu Zawma te nupa rawn chhuk hial dan te, Mateiin a duh lo chung a hruai haw dan te kha engkim kha thil zahthlak leh tenawm a ni. Kha nu ka lo hnaih a, hrechiang hmasa zet lova ka lo ngaizawng ka inchhir zia hi aw. Keimah leh keimah inhauh ka bang dawn lo a nih hi. Zanriah eikhama thleng ka chil laiin ka phone a rawn ri ral ral a, ka nu a nih ringin kan en vut a, number ringawt a ni. Hello ka tih chuan a reh leh daih. Hello ka ti leh a. Mipa aw hian zan in kha rawn kal a ngai leh lovang aw. Ka fapa hi mi tenawm enkawl atan ka phal lo ve a rawn ti ta mai. Ka sa phat. Pu Thara a ni si a maw? Enge awmzia? ka tih chuan, Ka fanu, i lo ngaihzawn vang lekin remchang i lo zawng mai mai a lo nia. Ka hre leh vek chia. Ka fapa hi nanga hmanrua atan ka phal awkawng lo mai. Chuan lo ngaithla la. Ka fanu hi vawi khat mah hnaih chu sawi loh biak pawh lo be tawh suh ang che. I fapaitu thlauhthla a nau tih tlak tir duh khawp zirtirtu ve lai chi hi ka hmusit khawp mai che. Hre reng rawh, tih leh dah a rual ta mai. Kha tawngkam zet kha zawng engtin chiah nge maw Lalrinpuii chu a lo zual ko le? I fapaitu thlauhthla a nau tih tlak tir tih thu mawlh kha. Za hauh lovin ka nui hawk hawk a, ka nui rei tial tial a, ka chah a chhuak ut ut ta mai. Mipa ka nih avangin ka chap lo mai mai zawk a ni. Ka boruak tawn teh hrep chuan ka lung a tih awi loh piah lamah keimah vanga pawisawi lo hmeichhe naupangin a tuar tur kha vanduai ka intiin Terini ka ngei luat vanga tawngkam ka lo duh thawh kha pawi ka ti ngawih ngawih. Ka awm ka chum dawp dawp a. Mi mawlpa, i turah i cheng leh ta. Vanduai pa, i vanduai kumkhua dawn a nih hi ka inti mawlh mawlh a. Ka melh ngai melh ngawt ngawtin ka thu sawp nulh mai. Ka aa hui a, ka mang vek. Engkim a flop chu ka pawi tih ber pawh a ni lo. Muansangzualin kei min haw tawh tur ngawt chuan min vilh ngut ngut a ni ber. Chuta tanga chiang taka ka hriat chhuah tak, pawm loh ka tum. Mahse pawm loh theih loh ni ta si ni ta si chu. Ka thinlung zawng zawngin Muansangzuali hi ka ngaizawng a ni tih hi. Zial, ka zu hnem hle tih ka hriat chhuah meuh chuan dar 11 a lo hnai kuar tawh. Zava tal awm se, emaw baby emaw buangi tal. Inbun ruah hi mipa ten kan ching em em lo na a, tunah chuan ka tawt tak zet. A nat chhan ber sawi fak thei si lo hian ka na ngut ngut a. Ka thin lah chu rimna mel lovin a rim bawk. Terini chu ka hmuh phak a awm se ka theh vir duh ang. Mut hmun ka pan te chu ka pai khut khut nia. Engmah ka rui a zeng pawh a ni si lo. Mut hmuna rilru fim taka thil ka ngaihtuah hnuah chuan ka khi ta sak a. Tunah chuan tih theih dang ka nei ta lo bawk a, a duh ang ngeiin Terini chu kan sawm bual ange. Mahse ka hmachhawn dan tur erawh a dang thung ang. Zirtawp ni a ni hlauh a, rilru i pik zualpui pawh ngaihtuah vak loh dan a awm deuh. Hriati pawh saw lamah eng tih theih nei hek lo. Aizawl lam an refer ta nge nge a. A natna ang kha damdawi hmanga enkawl dam chi ni pawhin ka hre lo ve a. Engpawh ni se dam takin rawn haw leh hram che ka duhsak tak zet. Nula a pumpa khatiang teh hrepa nat kha a duh dan a ni awm bik si lo. Insawi chungchang pawh sawi rek a awm leh ta rih lo va, tu emaw kai phur thil tih te pawh a lo ni mahna le. Kan office toilet a ka zung zo ka chhuak chiah chu Heleni nen kan inhmachhawn nghal a. Mittui tling pam hian min lo melh ngawt ngawt mai. Midang an awm hla deuh bawk a. Helen, ka ti sup a, sawi tur nei hmel a pu miau a ni. Sir, a pawi em mai, ka thiani chu a pa in a vaw duk vek a, kal pawh a kal tha thei lo. U Terini khan Pi Diki bulah dawt dawt a lo hrilh a, a pa in a awih vek sia, a vaw hrep ringawt mai a ni. School pawh a rawn kal thei loh phah, a ti mawlh mawlh a, a mittui a hru nghal chawt chawt. Amah chawp chawp chuan ka lainat zo vek tawh. Helen, an inah i leng ngam em? ka ti vat a, a bu nghat. Lunch break ah thil ka pe che anga lo pe ru ta che aw, ka ti sauh sauh va, a bu nghat mai. Sir Biaktea a rawn lan avangin Helene chu a inher nulh a, a kal zui ta daih. Sir lah chuan nui vur vur chungin, Kan mit a va tleirawl tan ta ve, tiin min fiam zui hlak. Ka chhungril rih zia hi hre ngat sela zawng. Zuk mu hahdam rawh min tih ka ring. Kan in eipuar zawhah thiante pawh nghak lovin phone kan hmang lawk tih leh chhuah ka rual a. Heleni ka zawng ru nghal. An school bula tuizemah amah chauhin a lo thu a. A thiannu ber a kal si lova a khua a har ve khawp ang le. Ka pan phei ta ruak ruak a. A bula va din pahin, Kha, hei hi lo pe rawh aw. I duh leh nang pawn i chhiar ve dawn nia. Phone a nei si lova, khatia ka tih mai loh chuan ka ti sawk sawk a. A la vat a, a kamis hma ip te ah a ak ta hmak. An class a mite an rawn lan avangin kan school lamah ka phei ta daih a. Kha lehkha ah khan thu tam ka ziak lo, he thu hi ka ziak. Sangpui, ka tihpalh, min ngaidam rawh. Keimah vangin pawisawi lovin i tawrh phah a. Keimah vang vek. Min ngaihdam theih loh pawn ka hrethiam a che. Mahse i pa hi thu dik ka la hriattir dawn a. Engtikah emaw chuan i hnenah inchhir ngawih ngawih a ngaihdam a dil hun ka la thlen tir ang. Ka tiam a che. Tun atang chuan na i tawrh fo loh nan ka hre ngai lo che a, ka la hmu ngai hek lo che. Mahse Terini hmaa ka thusawi kha Ka thinlung tak taka ka sawi a ni tih erawh min lo hriatsak dawn nia. Engkim avangin pawi ka ti, Sangzuala tih thu kha. Ka savate khan engtin engtin tak lo dawng chawng ang maw? Kha hmeichhia riak maw sava ang maia riang leh khawhar. A thisen zawmpui hnen atanga tawrhna dawng thin. Naupang te ni chunga hmathlir lianpui nei. A nau neih chhun tana eng pawh tih huam, tubauh leh dolung inkara tlazep ni bawk si. Hmeichhe naupang rethei tak kha ka tan zawng savate a ni kumkhua tawh ang le. Chhunzawm zel tur.